hi taskbar nia chuan taskbar kan ti to kha so taskbar hi kan right click thei ta chuan lock the taskbar hi kan an tik anga hi kan lock lo chuan hetiang kan rek thei ta chunga po kan da theya dinglama po kan da theya veilama po kan da theya noilama po kan da theya ti khan chuan chunglama kan da anga chunglama teng kan da anga kan rek chhawanga right click in lock the taskbar ka tenga kan lock chuan hai kan tison thei lo ni chuan kan right click lenga lock hi kan an tik lenga kan hoi kan da lenga dinglama kan da nga kan du na kan da thei ni veilama po kan da thei ka chu kan du na mun huna kan da theya chuan hei kan lock lenga chuan kan right click anga properties kan kalanga lock the taskbar hi ninga chuan auto hide hi kan da nga auto hide kan click chuan apply anga di khan in auto hide mai don ta ni chuan kan du chuan hoi ateng kan man du chuan hoi kan zuk da khan aron chhole mai ta ni chuan auto hide kan du lo chuan kan an tik le meng apply anga chuan ta bai ni taskbar on screen bottom up po theya left po tai rang hina ta da theya left apply anga right side ta apply anga top apply anga chunga ta lawm don ta ni kan du na mun huna kan da thei ta ni use small icons kan click anga ha pero te pon kan da thei ni kha taskbar a chuan poimo ve ti khan kan du na chunglam pa kan da du theya dinglam pa kan da du theya kha kan da na mun tur zir khan kan adjust thei ta ni customize kan kara ta hian action center hi lawm ta ni action center hi kan hide du chuan hetarang hin kan hide icon notification kan tinga chuan kan hide anga di khan lo bawanga hi po kan du chuan kan hide zel the ni kan du lai ka kan hide theya hi po kan du lo chuan hide icon notification kan tinga chuan turin te po hide icon notification kan tinga kan hide the ta tu na lo lang vuk tan tai na lo langa tai lo lang tu kha kan du kha right click properties customize icon hide icon kan du chuan kan show theya ka chu tai lo lang tu khan mai ta ni khan ka taskbar a chuan man tangkai thei khan ni ta chuan ei hi chunga vunga noia kan da don chuan bottom apply ka taskbar tangkai chu taskbar han dan tu chulo mi ta ni hei hi recycle bin ania kan thil kan delete khan open the ti khan kan open anga ayan thil sang kan delete kha lawm ta ni chu delete the kan du chuan right click empty recycle bin kan thil delete kha lawm khom na sin ta chuan hei po hi kan delete du chuan delete kan hetanga yes anga recycle bin alo manga kan du le lo chuan restore le nga ya lawm le nga kan ngai lawm le ta ni chuan thil kan delete chuan tuna thil kan lo delete du ta backup kan kala heting te hi kan lo Manchester United ori te hi kan lo delete du ta ni kan delete pa ngai top kan me chuan he ta hian recycle bin a hian lawm le ta kan restore le thei ta lawm le ta ni chuan kan du lo chuan lawm to lo tura kan du chuan to lo tura kan du chuan backup te hi shift metelin delete kan hitam shift le delete chuan yes anga kha recycle bin a shift metel khan recycle bin a nge to lo shift metel kha delete permanent na ni kha kan shutdown le chuan nei hi internet browse na niya hi po internet browse na niya hi chu player ania hi player internet tu na connection kan nei lawa internet connection kan nei chuan ta hian hetarang hin hi internet browse na lai ta ni explorer hi chu an hmang lem bak a lui to awangin explorer hi chu hmang to lawa Google Chrome te Mozilla Firefox te ni ta ni browser sang khaw ma chuan ka ta desktop background hi kan thlak du ta ni right click in right click anga personalize kan kalanga
personalize desktop background na lawm ta desktop background kan click anga ta hian kan du ka kan thlang mai don ta ni hi kan thlang ta chuan hi landan hi ta hian picture position a hian fill fit pon kan da theya o khat tu kan chu na hi fill nia stretch chu input fan deuh ta alang kim tur si khan chuan tail hi chu picture len chun tail lang takin chun sang sang hin lang thei lawa center a ko kan tu jong an da theya khan fill fit stretch tail ti khan lawm ta ni chuan khakani taila fill a kan danga save change anga kan browse anga eta library sa ang kalanga picture sa ang kalthei my picture hi okay nga chuan lawm lawa picture lawm lo picture library ang kalanga hi lawm ta hi kan select vek hian desktop background kan change char thei change picture every 10 seconds thalo ni ta save change anga seconds so thak chinang kan lawin change ta ni je kan kan katinga kan du chuan kan da theya desktop background na se kan du lo chuan ka chu kan thu ni se browse lenga computer update ikal ta da hian kan du tak kan mangang hi kan manlai hi kan mangai clear all anga pakhat kan click anga chuan save change anga dikan lo dik le mi don ta ni a type pasirin kan da thei ta ni tu na po music kan lu ta music video kan lu ta chuan English music video kan lu ta ni music video po kan lu ta hi ta hian kan click ta extra large icon sa kan da ni dun lo lian ta chuan ta tero te kan anga kan hmu du chuan he taran hmu view tang hi thak tang nam zel thei ni kha kan share tu lai pon ma doi chu ni small icon sa kan da theya details sa kan chuan ta hian ming te lo lang full lawa lai mi hi kan top phei theya kan full du chuan ka khala ni ta chuan ta hian right click in sort date kan sort thei ta ni lo kha hi sang hi son panga mi to khania chuan helai ni chu folder ho ni ta hi music video ho khalo nia chu music video ho hi sani som pro ni to la to hi thar lampang nia lampang ku hui lampang ni tan he sang hi pani ti te kha sort kan du dan kan sort thei ni an name zong pon kan da theya a size zong pon size lian ber ha hi 0.49 a size ania MB za som ni pakua size ania hi lo lian ber ta ni so ma se folder hi lian lu tuk ton ta folder hi lian sa hal don ma se any video bi ka chung kan sort thei ta ni ka right click in name kan da nga all sam ber ta ka zu thu ni mai kan medium sa po da theya medium icon sa po da theya large icon sa tikan chuan ta hian new folder po kan siam thei ni new folder desktop kan siam theya chuan screen resolution po hi kan adjust thei ta kan set theya mi in screen na min lo chuan in screen min lo kha in than fu chuan a display thei don lo ran lang thei don lo ni chuan chana bul thak dona in screen ina amin tur tok kha in set kha ngai ni
chuan screen mil kha poimo em ani chuan got kits chu kia này got kits poi da thia tu ne kan da pon dang kan da thia den hang klok pon da thia ka chu kan du kan du lo chuan kan x le mai don ta ni han kala control panel ai kal khan ta hian atira chuan category hin lawm thin ta ti hian ma chuan thil zamin a boi thlak thin awangin large icon ten da ula emo small icon sin tikhan mu khan wam dik ta a hetai chuan category chu sang rang kan in clear sang nuaya chuwang chuan man thiam thu chuan a har salawa man thiam lo chuan kan small icon sa da mai kha all samani chuan password kan siam don ta ni user account sa iluta ayan create password for your account kita ni tuin password siam kan lawa create password siam kan jiram create a password for your account amia create don ta hian new password ta hian 1 2 3 4 5 6 kan tinga ka chuan du 1 2 3 4 5 6 kan tilenga a hin ta hian du duin da thaya ma ro chu ni lo de po kha da the ni zo ten tikhan ka po ka dai tikhan create password nia password kan sian ta ni tikhan chon windows le l limit chinanga ta hin password te lo chu da lu thei lo ta ni chon password a 1 2 3 4 5 6 kan tia kan parami ka password siam da ni remove le don remove le thei du chuan in change le thei in change don chuan ta hian in current password ti in man lai password in man lai kha 1 2 3 4 5 6 chua ta hian 6 5 4 2 2 1 6 5 4 2 2 1 tikhan chulenga ayan zo tikhan lo hin change changa windows le l 1 2 3 4 5 6 ka i chu khan enter nga dik to lawa 6 5 4 2 2 1 chi ta na chuan in remove tu chuan remove your password ania ayan current password in password man like in chuang 6 5 4 3 2 1 chuan remove password windows l mit lenga yan tap tap han lut tap thei da ni password chu ngai lo khan ka chunjuna khan tangkai chuan start menu kan kal lenga start menu all programs kan kala hian accessories ahin kan kala accessories and calculator te oma connect network projector te oma connect tikhan tingai sang aron chomsa ke mani kan install ni shilo om sa kha omani chuan ka ke mani kan install ni shilo ka chomsa kha lom ta hian system tools akan kal lenga system tool ease of access akan kalang on screen keyboard hi lom ta ni on screen keyboard hi tangkai na chu keyboard ilo nei lo theya keyboard kha ilo nei lo pal lo ani chuan ease of access a hian lurin kan lu thalyang start menu kan kalanga all programs a accessories a chuan ta hian ease of access a kan kalanga ease of access a kan kalanga ta hian on screen keyboard hi click anga chuan keyboard kha lo mang thei mi don ta ni chuan ayan ay po hi lo rename du thaya lo rename du chuan click nga kan chuan ta hian PR10 tikhan enter tikhan ka lo man thei ta ni chuan ka lo man thaya hi keyboard chuan all programs cycle le a all programs a start menu a all programs cycle le a ta hian
accessories lo ma accessories a hian calculator poi lo chu thei da calculator poi lo hmang thei ta ni la hian 9 plus 4 tikhan chuan khi lo chuan si kan se langa recommend thum som hi pasari kan lo ta ni next le mai don ta chuan start menu kal lenga all programs a accessories a chuan ta hian ta chuan wordpad a awma ta hian notepad polom ta notepad hi tika notepad hi thu kan chu thei ta ni hian thil poimo deuh kan lo chu thei ta ni www.facebook.com kan lo chu thei ai hi internet site lo ni ta chun hemi hi ta hian a thu po hi ti len thei ta ni format a kan kalanga font a kan kalanga chuan ta hian a font kan change thei ta ni chuan ta hian font kan change theya bold in kan da theya kan du chuan regular pun kan da theya chuan ta hian chi sang rang nei sial do kan da thei kan du chuan kan da chinang som thum paru kan ni okay chinang ha kan format ka font kan change theya size kan ti lian theya font style hi kan change theya bold pa ngai do kan mangang Arial di kan hmanga di kan du chuan heta samsari pahnih kan da theya kan kan du lian kan da lian thei ta ni chuan tai nei fine te lo ta ni fine go to replace nia kan zon tu chu www kan ni kan da nga replace dikan replace thei ta ni chuan yang kan du kan save theya kan save anga min kan chiton ta hian Facebook site email kan chuan kan save tu na lai kha desktop an desktop a Facebook site kan thil reng tu kan lo ta ni ang ni chu kan thareng the di kan notepad ni yang kan mun tangkai em thei chu computer a hian ta hian driver te lo load kim lo chun sawm te lawm lo theya chu sang nang ka lawm lo theya a driver kan load kim lo kan nen tu chuan ma computer hi kan click nga right click my computer kan click nga right click nga manage chuan ta hian device manager a hian ta hian driver kim lo lawm chuan tinga hian assign ang kha lawm mai ang nge driver mu lo question mark ang te mo kha lawm mai nga driver kha mu kim lo chuan tinga hian driver to na hu kim tek ta driver mu kim lo chuan Aron sheet mai don ta ni chuan this management a hian du de chinanga chuan ta hian hard disk pa ka hmang ta ni hard disk pa ka hmang ta DEFG mun khatania DEFG mun khatania kan hi music te lo ma video mix te tlai bi hi na hi po hi H T E D E F G H properties kaisinang I J itu pen drive kami kan kalau jan drive click akan kalanga change drive letter and text akan kalanga J hi change theya J
zeta po kan da thei ni zeta kan da thei a okay nga ti kan chuan yes anga ti kan change khani me ma sera tuna c te thil kan install na ang chi kha chu change lo tur ni liter kha chan chu thil poi kha thing thei be thil kha nge thil install kan nei chuan install that le ngai don chu bang chuan a boi thla ka tiang ho thil install lo na ang chi kha chu change kha poi lo ni kha shit tur ni kha poi mo kham mai chuan cái tiêu kha lo ni ta chuan da yen control panel hi poi mo em setting kim om na kha ni ya mouse kan kala mouse po yen pointer te po kan change thei ni normal select kan ni normal select poi kan change thei ta ni double click ngai chi sang kha lo om ta ni normal select hi tuna hian hei lo ni ta chuan he ta dum deuh kan da thei ta tuna nei lo var ta dum deuh kan da anga hei kan da anga open anga apply chinang ka ta hian sang kan lo select thei mouse pointer ha kan change thei ni chuan select point ni speed po change thei a tiang hoi chu tuna default aron omsa dan hi mana nom ber me ya use default anga apply anga aron omsa dan hi man all sama ma se shit chim han poimo em ani ka zong ka ni ro se